chỉ bây vek ule tun truma hian ni na in hriat ti thu pui mangin pathian thu toy te an han sei le anga ni na in hriat poi mo na chu enge ka nia eng din huna nga ka dina enge ka ti the ti in hriat na ta na poi mo wangin kan nuna hian kan chian hle anga ya kan ni na kan in hriat lo chuanin om zi om lo ni entina tuna hian Narendra Modi kan ne ya Indian Prime Minister ani ya an ni na ain hriat lo chuan India ra me kan tur ngal mai don ni chan chu an ni na ain hai chuan ai ni na ain hriat lo chuan ati tur hre lo a om na tur hre bok phek lo nga ama boy nga thil re kha akal boy phek don ni chu hong chon nang po ke po kan ni na kan in hriat hi apoi mo em a kan ni na kan in hriat awangin enge kan ni tunge kan ni ka in hriat awangin kan nun zong hi adang lam vek thea ka in hriat lo wangin adang lam vek thei boka ka in hriat awangin vana ka kal thea nga ka in hriat lo wangin shem huna ka kal thei bok ani chu apoi mo em maya zo hala le khathon pakhat na bunga chang ko hi kan chiar nge mihring hriat tir na ma kan pom chuan pathian hriat tir na chu aro pui zok si a ti ani pathian hriat tir na chu hei hi ani ka fa pa chan chin ka hriat tir to ti hi ani si a ti ani mihring chuan hriat tir na puang thina hei notice te ama hei hriat tir na an tar thina chuan min an thil ti tur te an hriat thei pha ani te khin thu ho te kan soinga metric kan ti mai mi zo chuan in HSLC te HSSLC te class 10 te 12 te result lo chuak thina atira chuan min enge adin mun ti ain hrangai lo chuan enga nge a pass a individual a nge pass a position lo name letter hmuna name ti te kha hret thin lo te khan la exam velo te pola exam tur ve kan nia tin atam zo phei chu hedin mun lo hre chiang to tu te kan nia no pang pakhat chu atu po som le som pahni result so hun tur ani a ko phur me zana po mu thei lo chuanin atu garo alo nia a result bu kha an kewa tian an mulok lo an kewa anin en kha an tin an first division alo pass tin mu kha lom mai ni eng fa nge kan ti adin mu nei hria a pass na kha a in hria a in mu awang khana pass chop ni lovin a pass dai to a ni zan a hu phur lai zong song po khan alo pass dai to zo ka chu le khabu mangin a in ena he ka lo pass ani hi ati chan chu MBS in a pass thu an lo ji awang ani ti chu adin mun chu anin hreta enge atiang pol som chuan som pakhat zom turin mo entinan som pani chuan college mo enge mo technical lampang emo mason na halom thina ni an din mun an pass ani ti anin hreta wang khan mason the ni ti an lo in hret thei pha thina an din mun an hret wang khan an pass ani ti anin hret thei pha thina chu tiang bok chuan ke ni po isua wan kan kal na turin isua pek kan ni to ti bible in min hrila bible in min hril FSC bung ni chang ria ta te chanchin tha zo han je bung thum chang som por ka te atam mai zo han le khaton bung thum chang khata te kan muwa pathian fa te vo kan ni thu te kan muwa no pangin a result a ena he ka pass ani hei ka minga ve tiang deuh khan ta hian bible a hian kan din mun hi ein zia ka pathian fa kan ni to thu ein zia ka ngai te upan min mangai na chu avana sa em pathian fa te min vo tak hi zo na le khathon pakhat na bung thum chang khata an muwa kan din mun hi a chiang em ani chun ni na chu kan in hriat lo chuan enge kan ni kan threlowa kan thi nu kan kal na tur kan threlowa enge kan ni nga enge ka tiang po kan thathin lowa pathian fa kan ni ti kan in hriat lo wangin kan nunin om je lo nei thin lowa chu wang chuan mun a hen ni na in hriat hi apoi mo em ani Colossa hianin bung thum chang thum ikan sia le lo ngai in thi to a in num na chu pathian na chuan Krista ne na thu ru kin om sia ati in num na chu pathian na chuan Krista ne na thu ru kin om sia kan nun nei chatuan nun na kan nei hi a him em a chu tiang kho pa thuam that chu kan ni
chú ni na in hriat na chu kan nu na in ai ang u a chan chu eng wang nge mi hring hriat tir na ma kan pom chuan pathian hriat tir na chu aro pui zok sia MBS in result ati chua hi aro pui lu to kani mi an pass thu ma son zel the an ni thu an zir lai an ne so to ga hei chu po so ma tangin akai sang the po so pan hi tang akai sang the ti chungchang mi chungchang an chu ani entinan lal nun mo ya ipa se la ruat ki mi ipa se khang zong zong khan mon chu thin ke ni po pathianin ka fa ta in ni e van ram in kal the chan da min ni to e ati na hi aro pui le zo ni mi hring hriat tir ma kan pom chuan te ni doctorin dam doi le khan sia ka le khan sia ka hei hi wen hian adama dam doi tra chuak thei ti le kha min on pek chuan hei kan chuak thei ka dam ani hi helma han ni zana ha chun dam lo ngi kala om tukina po han doctor local ma chun dam lo ngi kala om ma se doctor ni dam ti chu hei ka dam to ni hi mi kan phone ko la message se kan tu hei ka dam to kha kha mi hring hriat tir na ni pathian hriat tir na chu chatuan hrem mun in tlatur in nat na lu tu kha in dam to e van ram in kal the ti min lo thrila chu wan nang le ke hi van ram kal the pathian fa pathian mai kan ni chu ni na chu i lo yen thar le u lai pan ma som se